Lalber nupui chuan a taksa chak lohna avangin nau pai lamah harsatna a nei a. Vawiin hian heng nula rual zing atang hian Lalpa hmei tur mi pakhat kan thlang chhuak dawn a ni. Chu nula thlan chhuah chuan Lal tan fa a hrinsak tur a nei a, tin nula kan thlan chhuah tura chu a nalh famkimin a sexy hle tur a ni. A kut pawh a slim nalhin a vun pawh a ngo sen hlauh tur a ni a. A mawng bawr pawh lian thain a hnute bawr te chu naute chawm nan lian ve tawk tak chhing hlauh a ni tur a ni, a ti. Chutia sawi mawlh mawlh lai chuan Miss Uani a hmu ta, a meng phawk hial a ni. A taksa chu mawi a ti kher mai. A kianga nula rualin tlar ho lakah chuan a fil lawk lak a tih theih hial awm e. A han en dik vel a, a kut te, a chawn te pawh chu rose par sen ang maia no sen mawi leh a mawng bawr pawh lian leh chhing hlak mai hi lo ni a. A taksa pian phung leh ruang am chu sawisel bo a ni ber mai. Pisen pawh chuan i piang fuh vel vek a nih hi, tichuan nang hian lal tan fai hrinsak thei ang tiin a rilru chuan chutiang nula sexy leh sawisel bo chu mipa in vawi khat a khawih tawh a nih chuan ka tawp tir thei tawh dawn lo a nih hi tiin a ngaihtuah. Tichuan le. Lalnu hnenah chuan, Kan Crown Prince nupui hian he nula hnen atang hian roluahtu tur a neih beisei ni, tiin a sawi. Lalnu chu rawn hawi phei a, a puibawmtu chuan, Kan nula thlan chhuah chu a sexy kher mai, i hmel rawn inlan la ṭhing ṭhiin kan lalnu hi chibai rawn buk nghal rawh le, an lo ti a. Awle tiin a rawn ṭhing ṭhi a, a hmai khuhna chu a la sawn deuh a, mahse a hmaiah chuan sir lian tak pathum a lo awm. Miss Sui Lalnu ni bawk chu a rawn tho chhuak a, a hmai rawn tuai sak pah chuan vanneih thlak takin i hmel a lo chhe hlauh zawk a, ni lo seng chuan eng mipa nge i lakah luang liam lo vang mawle, nang hian Ka tan fa min hrinsak ang a, ka tan thlah min hrinsaktu tur hmanrua ve mai i nia. Lalpa hi i lo thlem vel ngam a nih vaih chuan nun aia thih thlahlel ngawih ngawih turin ka siam dawn che nia tiin a theh deuh dawk mai a. Misuani chuan Chutiang chu ka ngam lo vang a lo ti. Awmpui chuan, Awle, naktukah Lalinah i kal ang, tiin Lalnu ho chuan an chhuahsan ta hlawm a. Chutia an chhuah veleh mi Suani chuan a awmpui chu kovin, Min lo chei rawh le, a ti a. Awmpui chuan, Miss, Lalpa i mutpui ngei theih nan nitin bawng hnute nen i inbual a, i vun te pawh oil tha tak tak hmangin i enkawl bawk ang a. Tunah engvangin nge hmeichhe hmel chhe tak anga i inlan leh si le? tiin a zawt ta a ni. Miss Wani chuan, Thu tak thup nan mawle, Lalin a luh a thil engkim thlak danglam turin mawle, a ti ta. Lalnu nena an inkarah chuan eng emaw tak thil thleng a lo awm tawh a ni mahna. Miss Wani hi nula fing leh buaina thleng thei tur pawh dawn lawk vek thin mi a lo ni a. Hmel tha tak angin inlan ta se, Lalnu khan a lo pawm lo mai thei ni. Tin a thil tum phuba lakna kawng chu zawh chhoh a tum mek bawk a ni. Miss Wan chuan, Hmel tha tak mai ka nei a. Mahse, Lal hmeisatliah tan chuan Lal nupui nih chu danin a phal lo a ni. Mahse chu chu ka pawm thei lo, a ti. A awmpui chuan, Mahse, Zao Palace-a Lalpa hi chu zangaihna nei lo a ni a. Tin, hmei reng reng a lak loh tur thu a thiam bawk a. Fa i hrinsak hnuah i fapa chu Lalnu fapa angin a kal bawk anga i chhiahhlawh hi ka lungngai lawk a ni, an tih chuan. Chutiang a nih vang chuan Lal ber Pei Hua Jin-a thil tih theihna leh hmangaihna chu ka neih vek a ngai reng a ni. Crown Princess rawn nih hi ka thil tum chu ni, a ti ta. Zanah chuan Lal pindanah chuan mi Suani chuan Lalpa chu lo nghak reng tawh a. Lalpa pawh a rawn lut ve nghal. Mi Suan chuan ṭhingṭhiin chibai lo buk a. Lalpa chuan, Ka thinlungah hian su rangi chauh hi a awm a ni. A hnenah thu ka lo tiam tawh a, Mei hi ka la ngai dawn lo a ni tiin tichuan kan tan fa i hrin ve leh he lalin hi i chhuahsan nghal tur a ni ang a ti ta. Mi chuan chuan Lalpa hmei nia chutiang maia engmah lo maia chhuah chu a duh bik hauh lo. Lalpa chu a ding a, Ka kawr hi rawn hlip rawh le, a ti. Awle tiin a hmai hliah khuhna chu an dah thla a. Hnung lam atang chuan a kawr chu phelh sak an tum ta. A zut kual vel chu Lalpa chuan a lo ngai thei dek lo. A inleh hawi vat a. Mi suani chu ṭhing ṭhi nghal. Lalpa, min ngaidam rawh, a ti nghal a. Lalpa chuan, Enga ti ngei hmai kha? tiin serh awm chu a chhan a zawt a ni. Lalpa, natna khirh tak mai ka nei a, ka hmaiah hian dark spot thenkhat a rawn lang chhuak a nih hi. He hmei, hmelchhiatna hian lal ber a tih lawm lo vangin khawngaihin min ngaidam ang che, an ti a. Lalpa chuan, Chuti ei dam tha lo a nih chuan zanin hian min nghah a ngai lo vang. Thingpui min rawn pe rawh, tiin a piah chuan a phei a. Mi suani chuan a va pan ve nghal. Lalpa thutna hma dawhkanah chuan thingpui chu dahin a kiangah chuan a thu a, vur te chu a rawn sur seng seng bawk a. Lalpa kut Romala a hruk neuh neuh lai chuan Lalpa chuan a lo en reng a, amah leh amah chu inzawtin, Enga tinge i en reng a, engtin emaw taka hriatna ka nei tawh em ni? tiin a ngaihtuah a ni. Kha, i hmaiah khan vur a awm a nia, an ti a. Mi suani chuan a hmai chu rawmal chuan a han hru a, a dark spot siam chawp chu a hru reh tel ta tlat mai. Lalpa chuan a hmel a lo chei chhia a ni tih a hmuh chuan a melh rum ta ngang mai. Mi suani chuan, Lalpa, min ngaidam rawh tiin thupa chuan chawi leh nghal vat a. Lalpa chuan, Hmel tha tak mai i nei a, engvanga mahni insiam chhia hmel chhe tak anga rawn inlan ngei nia tiin a zawt ta. Chutah, He inneihna hi thlen tir ka duh loh vang a ni tiin a sawi a. Lalpa chu a thin a rim ta. Engtin maw i sawi a? I nihna hi theihnghilh em ni tiin a vin ta. Miss Wani chuan, Ni lo ve Lalpa, a chhan chu ka nu vang khan a ni. Ani chu hmei a ni a, a hmel mawi tak avangin ka pa duhsakna pawh a dawng nasa hle thin. Beisei lo takin ka pa nupui chuan chung a mawina leh ka pa duhsakna a dawn chu haw em em mai a, thi tur hial in a hrem ta a ni. Mipui tam takin an sun a, a dam chhung khan sen kawngka ah pawh a lut ngai lo. Mei chuan mei a nihna anga a chanvo tur chu hre reng mah se, chhungkaw rama hmanna atanga tlan chhuah chu thil theih a ni si lo va. Ka nuin vanduaina a tawh anga tawp ve mai kha ka duh lo a ni. Lalpa, he ka nun khawchhuahna tur kawng min rua hman sak turin ka duh che a ni, tiin tap chung chuan a ngen ta a ni. Lalpa chuan an ngaihtuah a, Hmei nih chu harsa hle ang, an riang hle ngei ang. Ni e, ka kianga a awm ve reng chu a pawi lo vang. Mahse, Surangi hnenah khan ka lo tiam tawh si a, hmei ka nei ngai lo vang ti khan. Tia ngaihtuah lai chuan mi Suani chuan, Lalpa, hahdam tak khan awm rawh. Eng nihna mah ka duh lo. Hei chauh hi ka beisei chu a ni. Fa ka hrin hnuah Lal chuan a hmei chu Manson-ah chen ve a phalsak a, ei tur leh hnathawh tur a pek theih chuan chu chu tawk mai an ti a. Umm, ka hria e. Khatiang hmel nena i inlan kha ngai tawh lovang, a lo ti ve ta. Chu veleh chivei bukin, Ka lawm lutuk e Lalpa, a ti a. Lalpa chuan, Tunah chuan i la dam that lo vangin chawlh hahdam phawt i mamawh nih kha, an ti a. A tho tur chu lo chelin, A, Lalpa, zanin hian vur a tla nasa si a, kawng a nal bawk nen. Zanin chu he i hmei room ah hian hahdam teh. Khum hranah ka mu thei tho lawm tiin an sawm a. Lalpa chuan engmah sui lem lo chuan a thawhsan nghal a. A kal hnu chuan mipa in awlsam taka hmeichhe taksa a neih chuan a hlawt tak tak ngai dawn lo. Chuvangin Pei Huai Jin chak ngawih ngawih turin ka siam ang che. I tawp san mai mai thei lo ang tiin a ngaihtuah a ni. A tuk a lo ni a, khum khatah chuan. Insi rial chuan an lo mu dun. Lalpa chuan a taksa te chu lum tiin chiang mang lo chuan a rawn harh a. Miss Uani ke ṭhiah mawi tak mai leh sexy nalh tak mai te chuan a insum theihna chu a hloh tir thei ṭep hial a ni. A hawi sawn vat a, Miss Uani lah chuan a lo hnaih deuh sawt bawk. An hawi let leh chu an hmui chu a insi ta chat mai. Nauban par thlum rim tui tak an awm a ni. Ni lo, hmeichhe dang min hip tun awm thei lovang, hawi kir teh tiin amah leh amah chu a han inthunun a. Miss Suani chuan, Crown Prince tiin a rawn meng de de a. Lalpa chu tho vat a. Miss Uani lakah chuan a thin a rem ta. Khum hranah ka mu ang tih i sawi ni lawm ni? Mahse nangmah zawk ka dar khamin i rawn inbarh lut ta a nih hi. Hei hi min neih theih nan ei ruahmanna a ni tawh. Hei hi Lalpa i thlemna kawng a ni em? a ti ta. Chutiang engmah awm lo nia, nizan khan min kua a, min chelhtu chu Lalpa a ni. Tunah pawh khan tia a hmui a khawih pah chuan Lalpa tho a ni, an ti a. Aw, a tawk, tiin thinrim tak chuan a tho nghal a. A kawr chung chu ha thain engin bumna mah hmang suh. Surangi a lungawi lo a nih veih chuan Lalin atang hian ka hnawt chhuak nghal ang che tiin a chhuak deuh hmak mai a. Mahse Miss Uani erawh a lo lawm hle thung. Pawn lamah chuan chhuakin Kha lo su rawh tiin a kawr vengtu pakhat chu pe nghal a. A kal tur chu a a ngai leh lo. Lo va paih nghal mai teh a ti leh a. Vengtu chu a nui lo zawp hian Crown Prince, nizan khan engmah i dawng lo vem ni? Lalnu nau chu hmei a nei a, Ih, engtin nge hetiang hi a nei theih? an tih chuan ani khan Crown Prince nupui a zah loh ngam a nih vaih chuan ka hnenah rawn report vat ang che aw tiin a hrilh a. Awle, a lo ti. Lehlam lo langa awmpui chuan Miss, mei angin Lalinah hian i rawn lut a. Mahse, Lal fapa neih chu thil tih theih niin a lang si lo. Tunah phei chuan i hmel lan dan pawh i thup tawh lo a ni a. I chhiahhlawh hian Crown Princess i ti thin ur ang tih hi ka lo hlauhthawnpui khawp mai che an tih chuan thinrim tura siam chu ka duh ber a ni alawm. A thinrim zawh pauh leh ka hlim tulh tulh ang an ti a. Awmpui chuan a chhan an zawh chuan A chhan chu ennawm hmuhnawm tak ka chhawp chhuak dawn a ni. Hero chuan he hmeichhe hmel tha tak hi a rawn chhan chhuak ang an ti a. Lehlamah chuan Lalnu leh Chhiahhlawh te an lo titi ve mek a ni. Chhiahhlawh chuan, Crown Princess, ka lo hriat dan chuan Nizan khan Lalpa chuan Miss Uani nen an inneihna chu a nem nghet duh lo va, a hmel chhe lutuk tak mai kha a huat phah a ni ngei ang le, an ti a. Lalnu chuan hmeichhia chu a hmel a that a, pian mawi tak leh mi hip thiamna a nei kawp a nih chuan mipa te chu an thlarau chawpin i thlem thu thei ngei ngei ang. Engtin nge chutiang chhiatna chu Lal inchhungah hian ka thlen tir thei ang? a ti a. Chhiahhlawh chuan Ni chiah e, i fing hle mai. Kha nu hmai kha sirdum lian tak takin a tuam a. Engtin nge i mawina danglam tak nen hian tuin nge intehkhin thei ang che? Lalpa duhsakna pawh kum tam tak i lo hlawh tawh nia, tiin a lo tlawn vel a. Surawng chuan, Naute pian hma chu lo la nghak la, ka fapa tur min hrilhsak hunah Crown Princess dinhmun hi Ka vawn reng theih nan ka la pet chhuak vat dawn a ni tiin nui sang chung chuan an chhing riai riai a. Chutah le Miss Wani chu a rawn kal ta. A hmel pawh pangai takin a rawn in lan ta. Chibai le unaunu tiin chhiahhlawh hnenah chuan ka unaunu hnenah hian he thingpui hi han pe ta che tiin a hrilh ta. Chutah le an phawk ta hru mai. Lalnu chu tho nghal a, Khawiah nge i hmaia dark spots awm te kha khawiah nge awm tak? a lo ti a. Miss Uan chuan, Unaunu, nizan khan Lalpain thil mak ti thei doctor pakhat min koh sak a, damdawi ka ei hnuah ka hmai chu a vai hian a lo dam leh ta a ni tiin a sawi a. Lalnu chuan a beng ta. I inphat mawina mai mai nih chu. Engvanga ka inchhunga inbumna rawn keng lut ngam leh tum nei rana hmeichhe hmel chhe tak anga rawn inlam ngam zawk nge mai nih le? Tunah chuan i chapo hle tawh a ni tiraw? an ti a. Ni lo ve, chutiang a ni lo an tih chuan Surong chuan, Vawiin ni la la hian i hmai hi ka tihchhiat sak nghal dawn che a ni tiin Ben a han tum chu a kutah chuan a thingpui ken chuan lo dangin Surongi kut chu a tihkan sak ta. Na til tuk chu a hnung tawlh nghal a. Chhiahloh chuan, I thaim lal nu tiin a buaipui nghal. Pawn lama vengtu pakhat chuan lo hmuin rang takin lal hnena report tur chuan a tlan a. Miss Uan chuan, En nawm chu in tan chiah e tiin a lo ngaihtuah. Ih, Miss ka tum a ni miah lo nia tiin an pha nghal a. Surong chuan, Vengtute kha rawn lut rawh u. He hmeichhia hi rawn hruai chhuak ula, tual laiah khan paih chhuak nghal ang cheu. Keimah ngei hian zirtirna kan pe nge, an ti a. Lehlamah Lalpa chuan lehkhabu lo chhiar mek a, vengtu chu a rawn lut nghal a. Lalpa, tun mai khan ka hmu a, Miss Wani chuan kan Crown Prince a nupui hnenah thingpui rawn pein A leih buak a, Crown Princess kut pawh kang nghe nghe ni aw, a rawn ti. Lalpa chu rang takin a tho nghal a, mai mai chuan kha hmeichhia khan thil tum tha lo tak chu a lo nei tak zet a nih hi, an ti a. Feng Huai Ianah chuan rang takin kal nghal ang tiin an kal ta nghal a ni. Lehlamah Lalnu chhiahloh te chuan Miss Uani te chu pawnah an lo theh chhuak mek a, an lo deuh sawh vel a. Lalnu chuan Miss Wani kut chu a rah hrual sak nawk nawk bawk. Na a lo ti viau mai. Surong chuan Sen Wanzi, nang kan sen chhungkaw ui cho lak tlak loh. Crown Prince a hmei mai mai. Engvanga min buma min in elpui ngam nge mai ni zawk le tiin an beng deuh thuai mai a. A ben a hnu hma pawh a lang kiau mai. Miss Wani chuan Lalpa an lam pan a rawn phei mek an hmuh chuan nui sakin a rilru te te chuan Unaunu, Lalpa phei huai zin a hmaah hian thinlung tlawm leh amah duh tak angin lem thei chang thin a, mahse thinlung sual rapthlak tak i nei ni tih a hmuh hun chuan in thawnthu chu engtin nge ni zel ang le tiin a ngaihtuah a ni. Unaunu, Lalpa chuan i laichin anga min ngaih vang chauhin Kha miracle doctor pawh kha min enkawl turin min kohsak mai chu a nia. Ka unaunu hian a awih lo nih chuan ka dikna lantir nan hmel lan dan pawh hi tihchhiat mai ka rem ti nia tiin hairpin chuan a han intin vel a. Ni lo miss i ti thei lo vang tiin a chhiat loh chuan lo dan a tum a. Surong chuan awmpui chu kovin Danian he sihal nu hmel hi zeichhiat sak zawk teh a ti ta hmiah mai. Aw le, tiin chhiahhlawh chuan Miss Uani hairpin chu laiin a lek kang ta va mai a. Mahse Lalpa chuan a rawn dang hman ta tlat mai. Chhiahhlawh chuan, Lalpa, tiin a phu chiang kher mai a. Su Rawngi pawh hlauthawng tak chuan a rawn hawi nghal a ni. Su Rawngi pawh chu hlauthawng tak chuan a rawn hawi nghal a. Unaupa Huanjin, hetah eng nge rawn ti a? an tih chuan Surong, eng thil nge tih tak hi tiin a lo zawt let a. Chhan ngaihna a hre ta lo. A chhiahhlawh chuan, Lalpa, Miss Uani zawk hi ni. Crown Prince nupui hi tih duih tih hriat takin thingpuiin a lei a, a kut pawh kan phah nghe nghe a. Chuvang chuan Crown Princess chuan zirlai a zirtir mai chauh a ni, tiin a lo phat mawi sak a. Lalpa chuan Surongi kut chu va en vat a. Vengtun henah chuan Imperial Hospital ah rang takin kal la, Crown Princess hnawih atan damdawi thenkhat min lo va laksak teh, a ti a. Awle, tiin a kal nghal. Chutia a ngaihsak viau chu Surongi chu Miss Uani lakah chuan a lo inti thei viau mai a. Miss Uani erawh a nui a lo za. Surong chuan, Unau Pahuanjin, ka tha lawm, tiin a lo inti khawngaih thlak vel a. Chutah Miss Uani awmpui zawk kha rawn tawng chhuak ve a. Lalber, hei hi thil awmzia dik tak chu ni. Crown Princess hian ka pi hi hmai a dam leh a ni tih an hmuh khan chhan leh vang engmah awm lovin a hmaiah a beng a. Tichuan ka pi hi a che sual ta, a thingpui ken khan a leih bawt a palh zawk mai ni, a rawn ti a. Miss Wan chuan sawi lo tur chuan a lo khap vat a. Miss Wan-i chuan tho nghal a, Lalber fapa, thingpui pe tura ka kal khan tihpalh thil thuin ka unaunu kut hi ka tihkan sak zawk a, heng hi ka thiam loh vek a ni. Khawngaihin min hrem dawn nia tiin chibai an buk a. Lem a han chang leh zauh a, a lu chu rawn hai. Lalpa hma zawnah chuan a tlu dawn ta mai. Mahse Lalpa chuan a lo chelh a. Lalpa chuan a kut inhliamna hnu hma leh a hmaia benna thla lang kuau mai te chu a lo hmuh hmaih bik si lo va. Surangi thin chu lo rawn kher mai. A rilruin unau pahuai zin a thlem turin engtin nge taksa chak lo tak anga lemit chan ngam zawk le tiin a ngaihtuah. Lalpa chuan Miss Uani chu pawm kang nghal a, a nupui hnenah chuan, Surong, ka va huai haw hmasa phawt ang e. Kan inhmu leh vat dawn nia tiin a hrilh a. Miss Uani chu a lo khi deuh var var mai a. Pakhat zawk erawh a tap titih lo chauh a ni. Chutia pawm haw lai chu Surong chuan unau Pahuai Jin tia ko sap sapin rilru na tak chuan a lo thlir a ni. Chhiahhlawh chuan a rawn buaipui vat a. Surong chuan, Danian, unau Pahuai Jin-a hi hmeichhe vanga khatiang taka a awm kha ka vawikhat hmuhna a ni. Vawikhat mah ka la hmu ngai lo. Ani khan Ka unaunu kha a hmangaih ni mai lo maw tiin tawng pawh a tawng tha hlei thei lo ni. A chhiahhlawh chuan, Crown Princess, kha hmeichhe tliah ve mai mai khan kan lalnu rilru tin a ngam ang maw? Naktuk hian kan that a nih loh vek chuan engemaw taka chungah kan ti ngei ang. Nang hi lal ber nupui dik tak chu i nia lawm. Lal ber pawn a hmangaih bik em em che chu chu i ni, an ti a. Surong chuan a ngaihtuah neuh neuh a, dik tak chuan Surongi hian a hre chiang hle ang. A dinhmun a deuh a thawng ve hle a ni tih hi. A nihna takah chuan Surong pawh hian a rukin a ban lehlamah theite lem sena ser siam chawp a nei vang chauh va, Lal nupui lo ni thei chauh kha a lo ni a. A chhan chu Lalber hian hmeichhe pakhat A naupan lai atang lo duh em em mai chu nupuia neih tumin a rawn zawng chhuak leh a. Mahse Surong hian a lo bum a. Chu hmeichhe naupang chanpual tur chu ani hian a lo nei sak hmiah mai lo nia. Tin Miss Uani nen hian inkazen an ni bawk a. Amah lo midang Lalber hnai apiang chu a haw em em vek mai ni. Sen Uanzi, ka hmuh lai ngeiin unau pahuai Jin-a i thlem ngam vel a maw? Thih thlahlel ngawih ngawih turin ka siam ngei ang che tiin a thinrim hle mai. Tichuan le, Lalber pawh chuan Mi Suani chu khumah chuan a thut tir a. Mi Suan chuan, Ka lawm e Lalber, min thlah haw vangin an tih chuan nakin deuhah doctor a rawn kal anga lo chawl hahdam phawt teh tiin a hrilh a. A chhuahsan nghal a. A chhuah hnu chuan Miss Uani chuan awmpui chu kovin, Tuisa lo buatsaih teh, kan han inbual ange, a ti. Awle, tiin a kal nghal a. Pawn lama Lalpa a chhuah chuan vengtu kha lo kalin, Lalber, hliam a hnawih tur damdawi chu ka rawn la a, Crown Princess hnenah chuan kan thawn nghal dawn em niang? an tih chuan Lalpa chuan damdawi chu lain, Mi chuan i khan a mamawh zawk nia hriat avang chuan a luhpui leh ta zawk a ni. Vengtu chuan chutia a keng lut ta mai chu mak a lo ti hle a. Crown Princess tan ai tih khan i lawm ni tiin a phun deuh mawlh mawlh a. Miss Wan-i inbual tur chu a lo inphelh mek a. Nichina kan sawi thei te sen lem ser kha Miss Uani pawh hian a banah a lo nei ve ngei mai. A awmpui chuan, Miss, Crown Princess khan i hmel tha tak a thik avang mai khan i hmai zai chhiat sak a tum kha a nei a. Engatinge Lalpa hnenah khan i sawi ve miah lova tiin a zawt a. Pawn lam atangin Lal chuan an thusawi chu lo hre pha. Miss Uani chuan, Ka unaunu hi Lal nupui nia, ka chungchangah hian hriat thiam lohna engemaw zat pawh a awm ngei ang tih ka ring. Engtiang pawhin Lal fapa chuan min duh dawn chuang lova, kei hian lo sawi ve tak pawh ni la, enge tih theih ka neih chuan ang tiin Lalpa hriat tur kher chuan chhiahhlawh chu an au der leh a, suitcase chunga ka kekawr te dah kha min rawn ken sak thei a an ti leh zeuh a. Lalpa chuan a lo hmu nghal, a lo la ve mai bawk a. Miss Wan chuan a bra te chu a han phelh thawl te te a, chhiahhlawh chuan a lo la ken mai lo avang chuan a han ko nawn leh a. Chutah hnung lam atang chuan Lalpa chuan a rawn pe. Miss Wan-i chuan Lalpa an hmuh chuan a lo ruahmanna ang chuan a han phu deuh vel leh a. A tlu hman tep tihah chuan Lalpa chuan Fimkhur teh tiin a lo pawm. Lalpa chuan Miss Uani taksa chu en a, nula nalh leh sexy tak a lo ni bawk nen, a mit lak sawn chu har a ti viau zel mai a. Pawm kangin khumah chuan an thut tir leh a. Lalpa chuan chhiahhlawh hnenah kawr rawn keng tur chuan an hrilh nghal a. Kawr pakhat chu rawn kengin mi suani chu sin tir a, a kiangah chuan an thu leh a. Ka rawn let leh chhan chu hriak hnaih tur rawn pek chu ka tum vang a nia tiin an pe a. Mi suani chuan Ka lawm e Lalpa tiin damdawi chu la a. Lalpa chuan a thlir deuh vawng vawng mai. Miss Uani chuan, Lalpa hi hetiang hian kum tam tak chhung chu midangte ngaihsak thin mi a lo ni tawh ngei ang. Ka awmpui i i tih lohah chuan nang chauh hian hetiang hian tha takin min la enkawl a ni. Ni e, chuan ka unaunu pawh kha ka chungah a tha lutuk bawk, an ti a. Lalpa chuan a rilruin damdawi bottle khat chauh pawh A hlut thiam hle mai a, a rilru chu tlawm hle mai an ti a. Lalin hi ka chhuahsan tir a nih chuan kalna tur hmun dang a nei tawh lovang tih ka hlau a ni tih ten a ngaihtuah a ni. Lalpa chuan, Umm, naktuk hi Surawng i piancham a ni a, i duh nih chuan ka rualin rawn kal thei ang tiin a hrilh a. Tak tak maw? tiin a va vuan a. Lalpa chuan a lo en leh deuh dauh dauh tawh. Miss Uani chuan inthlahrung hmel tak chuan, Lalpa hian a hmei hi a hriat ve reng avangin ka hlim khawp mai, ka lawm e Lalpa tiin lawmthu chu han hrilh a. Tichuan Lalpa chu tho a, chhiarlawn hnenah chuan, I lady hi lo enkawl tha ang che tia hrilhin Miss Uani lam chu a han hawi leh a, tichuan a chhuahsan nghal a. A chhuahsan hnu chuan mi Suani chu a ze ngai bawkah chuan kir a ve leh a. Chhiarhlawn hnenah chuan damdawi chu pein a rilru chuan Surong, i birthday party ah chuan ka rawn kal ngei ang. Tichuan i theihnghilh tawh ngai loh tur en nawm hmuhnawm tak ka entir ang che tiin a ngaihtuah a ni. A tukah chuan Lalpa leh Miss Uani chu Lalnu chennaah chuan a va kal a. Surong chuan Lalpa hnenah chuan, Zaninah Sen inah riah chu i ngei ngei dan. Kei pawn ka nu kianga awm a titi dun te pawh ka la chak a, an tih chuan, Vawiin hi birthday nia, i ti dan dan ni mai lawm a lo ti. Miss Uani tih luih nan chuan Surong bawk chuan Lalpa malah chuan thuin a han kuah vel a. Unau pahuai chin, ka chungai tha tak zet a ni tiin kiss tum chuan an hnaih a, Lalpa erawh chuan nuam a ti chiah lo. An kianga Miss Uani a din ve reng avang chuan a nupui chuan khap a. Chutah Surong chu tho leiin, Ka unaunu pawh hetah lo awm ve reng alawm le. Unaunu thu ang hmiang, khuang lo zet chuan a han ti a. Aw le tiin dawhkan chu a rawn kil ve nghal a. Chhiahhlawh pakhat a rawn lut a, ei tur dahin, Lalnu, Miss Uan, Cholema sup hi lo hawp hmasa ro tiin a rawn dah a. Surawng leh chhiahhlawh chu a inmelh a, Surawng chuan tum engemaw tak a nei ni tih a hriat khawp mai. Supa chuan rawihna damdawi lo pawlh sak chu niin, Hmairuia tih luihna mipa dang nena chet sual tir tumin ruahmanna lo siam lawk a lo ni. Mi suani pawh hian hriat rukna a nei tho, mahse sup chu a hawp ta tho va. Chutia hawp hnu rei lo teah chuan mi suani lu chu rawn hai tan ta. Lalpa chuan, Engtin nge awm a? tiin a lo zawt vat a. Tlemin ka rawn chau deuh thut a ni, an ti a. Lalpa chu thaw a tum nghal a. Mahse Surawng chuan a lo dang vat a, Awmpuite chu kovin, Ka unaunu Sen Uanzi hi room ah khan chawlh hahdam turin han hruai ta che u, unaunu han kal teh, tiin a hrilh a. A tirhkah chuan, Awle, tiin mi Suani chu hruai nghal a. Lalpa ngaih chu tha ta zan lo. Mi Suani chu room pakhatah chuan a hruai a. Khumah chuan a mut tir nghal a. Danian chuan sal tlangval pakhat chu kovin, Nakin deuhah kawng ka rawn kal ang. I duh dan danin i lo infiampui dawn nia tiin pawisa ip chu a pe tel a. Danian i chhuah hnu chuan tlangval chuan, Hmel tha te tiin nui ver ver chuan a han inphelh a. Mi Suani chuan, Tunge nia, min hnaih suh tiin a hlauthawng a. Tlangval chuan, I unaupa hian tha takin ka enkawl dawn che alawm tiin va bua tum lehlam lo lang ve leh a. Suhawng chuan Lalpa hnenah chuan, Zanriah ei nan chuan a la hma bawk nen, kan kal kual mai mai dawn em niang? an tih chuan, Teh reng mai a lo ti a. Pawn atang chuan, Lalpa, thil pawimawh engemaw sawipui lawk che ka duh a tiin awmpui pakhat hian a rawn ko va. Lalpa chuan, Surawng, ka lo let leh thuai ang, a ti. Awle ka lo nghak ang che, tiin an inthla a. Lalpa chhuah hnu chuan Surawng chuan, Unau nu Wan, ka pa leh ka unaupa Huaijin an sal nen mipat hmeichhiatna in hmang dun lai an hmu cheu anih chuan Lal hmei nih chungchangah chu sawi loh ram chhung hmun dangah ka hawn ang che. Tu dangin nge nang ni ngaihsak tuang che tiin a phawn deuh mawlh mawlh mai ni. Lehlamah Lalpa chuan awmpui chu a lo be zo chiah a, let leh tum chu au thawm a hre ta. Ehe, chu chu Miss Uani aw ni tiin a pan nghal a. Room kawngkhar chu bengin Miss Uan, nangmah i ni tiraw tiin a ko ta vak vak mai a. A chhan mai lo vang chuan a hlau thawng chuan kawngka chuan pet hawng a. Chhuata Miss Uani kawr chung lo awm chu a hmu a, Miss Uani pawh chu a hmu ve nghal. Miss Uani chu amah chauhin a lo awm tawh a, Hetah eng nge rawn ti a? a lo ti. I, i aw ka hria, i chungah thil engemaw thleng ning ka ngai a, rawn hmu tur chian ka lo kal a ni, a ti a. Miss Uan chuan, Nichin khan tihpalh thil thuin thingpui no ka intihbuak palh a, ka kawr pawh huh vek a, kei chu ka tha e, Lalpa hahdam takin awm rawh tiin a hrilh a. Ani chuan a that hlauh chu tia kal a tum chu a lu rawn hai ta. Miss Uani chuan chutia awm chhan chu zawt nghal a, Lalpa chuan ngaihtuahin, Engvangin nge maw ka taksa chu a lumin a hriawm em em chu le? A ni thei engem? Tiin a ngaihtuah zawm hlei thei ta lo va. Miss Wani chuan a rawn pan nghal a, Crown Prince, Crown Prince, engtin nge taksa chu a awm a va lum em em ve tiin an zawt a. Lalpa chuan a kut chu la sawnin, Min khawih suh, a lo ti. Pawn lam atangin awmpui khan kawngka lo kalh ve mek bawk a. Lalpa chuan, Kal la, doctor va zawng teh an tih chuan, Awle tiin kawngka chu a va beng vak vak a. Kawng min lo hawn teh u, ka chhuak duh nia, lo hawng teh u tiin an au chiam a. Mahse pawn lamah Daniani khan, Umm, Sen Uan Chi kha sal tlangval chakna nasa tawk tak te nen nuam deuhin lo awm teh u tiin a lo nui sawh vel a. Mi suan erawh a lo khi ver ver thung, a ti fu viau nen a lang. Lalpa kiangah chuan a va thu a. Lalpa, kawngka hian kalh tlat a, ka chhuak thei lo a ni, a ti a. Chutah Lalpa chu hrai rawih a nih vang chuan mi Suani chu a hmu tai ta tlat mai. An in en deuh vawng vawng a, Lalpa chuan khumah chuan a bawh a. Mi Suani chuan ti hian a ngaihtuah, Sen Surong, kha ball var supa i rawihna damdawi telh kha a hma khan ka lo thlak thleng diam tawh alawm. Tin, heti lai hian Lalpa phei huai zin hian min khawih dawn a ni tih hi i ring pha kher a awm si lo va tiin an ngaihtuah a. Tichuan mi Suani bawk chuan, A, Lalpa, vawiin hi ka unaunu birthday nia, hetiang thil hi chu kan ti thei lo vang tiin an nem sawn a. Tho an tum chu Lalpa chuan a lo pawt let a, a malah chuan a thu a. Senwanzi, Lal inchhungah i rawn luh chhan hi hria em? Engvang nge? an ti a. Mi Suani chuan, Lal hian a hmei hi a khawi dawn a nih chuan i inah chen ve min phalsak angem an ti kauh mai a. A lo pawm a ni chek ang chu. Lalpa chuan Miss Uani chu a dak atang chuan a han zut thla a. Chutah chuan a ban a theite lem ser a awm chu a hmu ta. Engvangin nge he theite sen lem ser hi nei a? Sinwanji, tunge ni a? tiin a zawt ta. Miss Uani chuan, Keite chu hmeichhe tliah ve mai mai ka nia lawm. Chuan hei pawh hi ka hria. Lalber chuan hmei neih a duh lo a ni tih hi. Mahse ka thinlung hi chuan Lalpa hi thutiam nghet tak a lo siampui daih tawh a. Ani chu ka pasal awm chhun a ni anga tiin an ti a. Chutah Lal chuan kiss tum chuan an kua. Miss Suani pawn a lo dang ta bik lo va. Tichuan an pahnih chuan an mu dun ta. Lehlam a lo lang a, Pu Sena chuan, Sen Uanzi leh Sal tlangval chu in hmu tak tak a maw? tiin a thinrim ta hle mai. Chhiarho chuan, Teh reng mai, kan hmu chiang a ni, tiin pawn lam atanga au thawm an hriat thu te chuan lo sawi a. Nu ber chuan, Lanin a hria nih vaih chuan sen chhungkua chu kan mit zo a ni mai, tiin thenkhat chuan lo hlauthawng hle tawh a. A pa thinrim pawh chuan, Hmeichhe ni khua lo lutuk mai, talh tum nen thi tur khawpin. Ka vaw dawn a ni, tiin a inhausa. He lamah hian tiin an vai chuan phawk tum chuan an kal ta. Pawnah chuan awmpui pakhat a lo awm a, Hetah engin rawn tih hlawm a? a lo ti. Pu Sena chuan, Kawngka kha hawng nghal rawh tiin an vin a. Ni lo, ni lo, in lut thei lo ang tiin a lo dang. Surong chuan, Nang sal, engvanga min dang ngam nge maw i nih hi? I pi ang chiah zahpui awm i nih hi tiin an pet hrep zui a. Kawngka chu hawng ta. A pa chuan, Nang hi tiin an kawk nghal a. Lalpa chu an hawi chhuak mai lo. Miss Wan chuan, Ka pa, nang an tih chuan engmah hre lo chuan an an khum ta chiam a. Nu ber chuan, Engvanga he sal tlangval nena lo inrim ngam zawk emaw in ni le? an ti a. A pa pawh chuan, He zana chang hre lo pahnihte hi phuar hlawm nghal ro, ka that nghal dawn a ni, an ti bawk a. Chhiahhlawh pahnihte chu an kal nghal a, Miss Wan-i chu ṭhingṭhi a. Ni lo ka pa, in hre sual zawk a ni. In ngaihdan ang kha engmah thleng lo nia an tih chuan Suong chuan a rawn beng a. Nang hmei, i bialpa chu la humhim ngam elaw? Vanneih thlak takin he in hi Daniel hi ka lo kalh tir hman a, ni lo seng chuan nangni miten awm pahnihte hi ka man thei lo vang cheu. Vawiin hian keimah ngeiin ka en dawn a ni, tunge lo tawmpui tlangval chu tiin khum lam chu a pan phei ta. Khuma sal tlangval ni tur a ngaih a darah chuan a va ban ta. Chutah le, a rin loh lutuk tak mai chuan a pasal ngei mai chu lo ni si. A phawk chiang kher mai le. Nang, unau Pahuaizin, nangmah maw? Engtin nge nang heta i lo awm daih theih? an ti a. Danian pawh chuan, Engtin nge hetiang hi thlen thei zawk? tiin a lo hlauthawng ve hle mai. Chutah le Lalpa chuan, Miss Dawson, nang pawn min tih hlum nghal i duh em ni kha? a ti ta. Chu vel an ṭhing ṭhi ta thuai a. Tap aw ṭiau chuan, Lalpa, khawngaihin kan nunna hi min zuah sak teh. Chutiang thil chu kan ti ngam lo. Lalber hi he roomah hian a awm a ni tih kan lo hre lo a ni. Lalpa hian min ngaihdam ngei kan beisei ni tiin thupha an chawi a. Tho chhuakin Daniel-i chu pet a, Hei hi maw ka hmu tih ei sawi chu a dik em? Mit engzat fa ko nge maw i neih le? Lalber chungchangah thuthang dik lo tak i theh deuh ngam a maw? tiin an vin ta hrep a. Daniel pawh chuan tawp chung chuan, Min zuah teh u, min zuah hram teh u tiin an au a. Mi suan chuan thil thlen dan chu ngaihtuah let a. Khatia sal tlangvalin pawng sual a tum lai khan thir pum chuan a luah chuan a chhu tlu a. Sal tlangval chu chhuatah chuan a let der mai. A awmpui i chu a rawn lut ve nghal a. Daniel-i chu awmpui pakhat a koh pen tir tawh thu lo hrilhin, Lalpa pawh lo thleng thuai ang tiin a hrilh a. Mi Suani chuan kawrtung pawh kha tui lo leih huiin chhuatah a lo dah thla. Chutiang chuan ruahmanna lo siam a ni. Mi Suan chuan ti hian a ngaihtuah. Surong, ka nun hmasa ah khan min lo bum tawh a, tunah chuan nangmah ngeiin i thawhrimna rah chhuah chu i seng ve hun a ni ta tiin a ngaihtuah. Surong chuan, Unau Pahuaizin, vawiin hi ka pian cham a nia, mahse ka unau nu nena rukin in lo inhmu a maw? Insawifiahna pawh min pe dawn lo vem ni? tiin an vin a. Lalpa chuan, I ngaihdan ang pawh chu lo ni ta sela, ani pawh hi ka hmei tho a nia lawm, a ti ta. Surong chuan, Unaupa Huaizin, hmei neih kha i duh lo ni lawm ni? Ka tana fa min hrinsaktu tur chauh a ni lawm ni kha? Mahse tunah hmei neih chu tiin sawi pawh a sawi chhuak thei ta lo va. A nu chuan a lo buaipui nghal vat a. Surong, Eng mipa in nge nupui pathum leh hmei pali nei lo awm ngai? tiin a lo khap a. Lalpa chuan, Surong, vawiin thil thleng te hi a dangdai hle a ni. I hnenah ka la insawi fiah thei ang, an tih chuan a vin leh a. Eng insawi fiahna maw? In pahnih a inmu dun lai ka mit ngei hian ka hmu a, a hma khan ti hian i sawi thin a, nang chauh hi ka neih awm chhun i ni. Hmei pawh ka la ngai lovang, tiin chuan enteh min ti tlawm ta hle mai, tiin a kawk a. Lalpa in vawn an tum chuan mi Suani chuan a kut chu an vuan a, Unau nu, heng zawng zawng hi keimah thiam loh vek a ni. Nang leh Lalpa te hi in hriat thiam lohna nei turin ka duh lo cheu a, vawiina thil thleng te hi tihpalh thil thu a thleng a ni an tih chuan a kut chu lo phih thlak sak dawk a. Engvanga ka pasal lo thlem ngam zawk nge maw i ni le? Ka lakah hian inbumna i hmang kual vel a ni, tiin ben a tum a. Lalpa chuan a kut chu lo dang nghal vat a. Vin vakin, Surawng, a tawk tawh. Lalnu hi hawi chhuak nghal teh u. In vai khan chhuak vek teh u, tiin lehlam a hawi san a. Nu ber chuan, Surawng, lo kal rawh, tiin a pawt a. Min thlah rawh, keiman ka kal ve thei, tiin a rilru chu na khawp mai. Lalpa chu melh a, tichuan an vai chuan an chhuahsan ta hui a ni. Lalber pawh chu a inhum ruh viau mai a. Mi Suani chuan, Lalpa, ka unaunu hnenah kalin ka va sawi fiang e tia kal ve nghal mai a tum chu Lalpa chuan a banah lo pawt let a. A bana serum chu en leh a, Nang hian he theite sen lem ser hi i nei a, hei hi engtin nge lo awm theih tiin a zawt leh ta. He theite sen par lem hi ka ser ve reng a nia, ka pianpui nih hi tiin a hrilh. Lalpa chuan, Nang maw? Nangmah hi maw lo nia? tiin an naupan lai hun chu lo lang a. Lalpa chuan hmeichhe naupang pakhat hnenah chuan rangkhat chak a luan hrui mawi pakhat zawk chu pe vein a nuin a thihsan hmaa a nu hnen atanga a dawn leh a nu hriat rengna a nih thu te chu a hrilh a. Tin, a ban lehlama theite sen par lem ser a neih chu chhinchhiain rawn zawn chhuah nan a hman dawn thu te chu a hrilh a ni. Lalpa chuan, I la hria em? Kum ruk liam ta a Pingianga mipa naupang pakhat i hmuh kha. Kha kha keimah hi ka nia tiin a hrilh ta. Mahse Miss Uani chuan, Kei chu khawpui bula thingtlang khaw pakhatah ka sei lian a, Pingianga chhung ka kal ngai lo tiin a sawi bawk si. Lalpa chuan a ngaihtuah let leh a, Kha mini a naupan laia an inhmuhna hmun hna a va let leh khan Miss Uani ni lovin Surangi zawk chu a lo awm a, rangka chak lo han hrui pawh kha Surangi hian a lo nei ve ngei a. Lalpa chuan a la hriat ve leh hriat ve loh thu te chu zawt a, mahse Surang chuan a lo hre lo va, an tet lai chanchin leh thil pek te a hrilh pawh khanin a lo hre lo nasa viau mai a, a chhan chu kha hmeichhe naupang kha mah a neih loh vang a ni. Mahse vengtu pakhat rawn kalin Lalber tia a rawn ko vang chuan Surang chuan ngaihtuahin Lal maw nia tiin Lalpa hian a tet lai tawngin hmangaih a lo nei ni tih chu a hrethiam nghal mai a. A tana hun tha lo inher chhuak anga ngaiin a keimah hi ka ni e tiin dawt a lo hrilh hmiah mai a. Inhmuhlawhna lo rei hle mai tiin Lalpa chu a hlim zui viau ta kha a ni. Tichuan le Lalpa chuan eng thil nge maw ka ngaihtuah hi le? Surongi hi a ni, kha theite sen par lem neitu chu tiin a ngaihtuah a ni. Mi Suani chuan Vawiina thil thleng te kha Lalpa duhdan a ni lo tih ka hria lawm. Nina engmah ka mamawh lo, kal la, ka unau nu chu va hmu rawh tiin a hrilh a. Lalpa chuan a rilruin a unau nu ngaihsak hle a ni tih ka hriat hian ka hlim viau tur a ni lawm ni. Mahse ngati nge he tawngkam ka hriat hian min tih lungngaih em em mai si le tiin a ngaihtuah a ni. Awle, chu chu i duhdan a nih chuan a tha lawm tiin a chhuahsan ve nghal a. A chhuah hnu chuan Sensurong he lemchan pahnihna hian i thinlung a rawn bei hmasa ber a, he thikna chuan buaina a thlen dawn a ni tiin a ngaihtuah a ni. Lehlam an lo lang a, chhiahhlawh chuan Lalnu, he tui kep lung herpin hi han vuah dawn chhin teh a tih chuan la sawn nghal rawh, chhuak teh tiin a vin tuar mai a. Awle awle tiin rang tak chuan a chhuak a. Ka sawi chu hre lo vem ni? Chhuak! tia sawi zawm a tum lai tak chuan darthlalang atang chuan Lalpa lo kal chu hmu a. Lalpa chuan, Ani chuan he thil tiin hairpin chu a rawn keng ve a. Chu veleh tho nghalin a va kuah. Unau Pahuaijin, khatia ka unaunu nena inawm dun ka hmuh hnu khan min mamawh tawh ngai dawn lo a nih hi tiin ka lo ngaihtuah asin an tih chuan Surong, nang leh kei hi naupang te kan ni lai tang tua inhria kan ni a, engtik lai mahin ka kalsan ngai lo ang che tiin a kuah a. Surong chuan Unau Pahuaijin, khang kum hnih kan inneih chhung zawng khan Ka taksa lam damlohna avangin i tan fa pawh ka hrinsak thei lo che nia. Mei, i nei leh nei loh hi chu ka pawisa tawh lo. Keimah chauh hi i hmangaih ber ka nih chhung chuan chu chu ka tan a tawk. Zanin hian Fanghua Ianah hian min riahpui thei ngem tiin an zut vel a. Lalpa ngaihtuahna chuan Miss Uanin, Lalpa hian min duh lo tih ka hria lawm. Mahse ka thinlungah chuan nang chauh hi ka pasal awm chhun a ni tia a sawi lai vel chu ngaihtuah let daih a. Lalpa chuan hmeichhe dang vanga Suangi rilru tih nat leh chu duh lovin a kianga riah ve te pawh chu a duh thu a sawi ta. Hlim tak chuan an han inkuah leh a. Suang chuan, Senwanzi, he lal inchhung atang hian ka hnawt chhuak thuai ang che tiin a ngaihtuah a ni. Miss Wani te chenna lamah chuan awmpui pathum chuan chhuatah thing chu an rawn theh thla rawih mai a. I chuan, Engati nge thing tuah tur leh bawk chu khua vawh teh reng nen ka lady tan hian mei hawl hal tur awm lo vem ni a? Engtin nge hetiang hian thlasik hun kan hman thei nga? a lo ti a. Nu pakhat chuan, Mei hawl hal tur hi chu Crown Prince leh Princess te tan a pawimawh hle a, nangni hmeichhe pahnihte hian eng thuneihna ngei nei ve a tiin a tawng el a. I i thinrim lutuk chu mi Suani chuan a lo khap vat a ni. Awmpui bawk chuan, A lehpekah hetiang hi duh lo anih chuan a hma lamin rawn sawi ang che u. Choka ah eitur in siam zuah a, in duh leh in la ve mai dawn nia, midang tibuai lovin a lo ti a. Mi Suani chuan ei lo viau mah se, khin tlakah pawh lo ngai teh chiam lo. Awmpui pathum te pawh chuan ei loh hmel zet chuan an chhuahsan zui ni. I chuan, Miss, Lal inchhunga awm zawng zawng chuan Princess thun zawm vek a, keini hreawm takin min enkawl bawk a. Hetianga khawvawt kan tuar reng anih chuan kan taksa hian a tuar thei lo ang tih ka hlau a ni, a ti a. Miss Huan chuan, I tuar thei lo nih pawhin i tuar a ngai a ni. He vur tla hian thil tha zawk a rawn thlen ngei ang a ti. I chuan, Miss i ngei sawi awmzia tiin a zawt a. Miss Suani chuan, I, he thil hi Lalnu hnenah kengin va pe teh. Ka ngaihdam dilna nih thu va sawi ang che. Chuan zanin hian khawpui ri leh vur a sur nasat dawn avangin kal hma la. Hma taka rawn let theihnghilh suang che tiin a hrilh a. Awle, i chhiahhlawh hian ka hria e tiin a kal nghal. Mi suan chuan ti hian a ngaihtuah a, Tu hmeichhia in nge chak lohna lantir thiam lo awm ang? A tawpah an chak zawk fo thin tiin a tho va. Sensurong, Pei huai zin a khan a kalsan ngai lo ang che tih i ring a ni tiraw? Ka hnenah rawn kal ngei ang tiin a phun deuh malh malh a ni. Lehlam lo langa Surong chuan Lalpa chu zutin, Unau Pahuaijin, zan hi tawi hle a ni. Chu chu kan tan hian a tha lovang. Titeh i chawl hahdam hma zawk ang hmiang tiin kiss an tum a. Chuti lai tak chuan pawn atang chuan chhiahhlawh zau-i hian Lalnu hmu duh ni tiin an rawn au a. Suang chuan, Uanzi chhiahhlawh leh bawk maw nia? Engin pum nge maw kan khel i tum le? tiin a ngaihtuah a ni. Aw, lo lut teh tiin phur lo zet chuan a luh tir a. Chhiahhlawh hian Lalnu hmu duh a, he thil hi Miss Wani chuan ngaihdam dil nana rawn pe tur chein min ti a, tiin awmpui Dan Ian-i hnenah chuan an hlan chhawng a. Surang chuan, Unaunu Wanzi chungah ka lawm e, i kal thei duh ang, tiin a tir chhuak nghal a. Dan Ian chuan a hmaah chuan a rawn hmu a, bracelet pahnih leh puan ip pakhat chu lo ni a. Lalpa chuan engemaw tak hriat a nei ta. Daniel-in a kalpui dawn lai chuan ding tur chuan a lo ti a, tho nghalin puan ip chu laiin a inhnim a, he rim leh a hmuia nau ban par thlum rim kha a inang chiah chiah ni tiin a mit thla let a. Chhiahhlawh chu kal tur chuan a hrilh. Chutah puan ip chhunga thu inziak chu chhiar ta. Zanin hian vur a sur a, khawpui a ri bawk. Khawpui ri ka hriat hian ka hlauthawng hle thin a, Lalpa pawh hian mut a harsat phah mai ang tih ka hlau hle mai. Engkim hi lo tha vek teh se tiin a lo inziak a ni. Lalpa chuan khawpui ri a hlau hle a, chuti chung pawh chuan min la ngaihtuah hle a maw tiin a ngaihtuah a. Surang chu a rawn kal a, Unau Pahuaijin tiin a rawn zawt a. Va zut leh chuan tumah Kawl a rawn phe tuar a, a bengah chuan mi suanin khawpui ri a hlauh zia chu a rawn ri nawn. Eng dang mah a ngaihtuah hlei thei lo. Surong lah chuan, Una Bahuaizin, a tlai tawh ania tiin mutpuiah chuan an sawm leh a. Mahse Lalpa chuan, Surong, engemaw chen chu ka chhuah lawk angai ni tiin chhuah nghal a tum ta. Surong chuan, Unau Pahuaizin, zanin hian ka awmpui ang che tiin i sawi ni lawm ni an ti a. Mahse khawpui ri leh kawl phe chuan a rawn ko a ni deuh ber tawh a. Surong, ka rawn let leh ang, min lo nghak dawn nia tiin a chhuahsan ta tho a ni. Surongi thinlung nal tuk pawh chu a tawng hlei thei lo. Unau Pahuaizin tia a hming lamin a tap ta a ni. Lehlam lo lang a, vur sur hnuaiah chuan kawr fual sen haiin mi chuan hi chu lo ding a. A awmpui chu rawn tlanin, Miss, Lalpa chu kan chenna panin a rawn kal mek a nia tiin a lo phurpui ve hle a. Miss Wani chuan, Ka beisei ang ngeiin tiin i i chu lo hnai teh tiin thuruk chu hrilh a. Awle, i chhiah loh hian a hrethiam e tiin a kalsawn nghal. Lalpa pawh chu rawn thleng ve nghal a. Chu veleh mi Suani chuan hre lo awm tak chuan lem a chan chhunzawm nghal. Hla thu chu han chham a, Uanzi hi nun khuar tak leh ṭawmpuitu nei lo a ni. Vanneihthlak takin Lalpa chuan ka chungah a za ngaihna lantir a, helai hmun chauh hi chenna ka neih awm chhun chu ni tiin an i hliap ken chu an dah thla a, a sawi chhunzawm zel a. Lalpan mal a sawm ngei ang che. Ka dam chhung chu he hmuna hman hi kan inhuam a ni, tiin an chham zel a. Lalpa chuan a lo thlir ve reng. Engati nge maw a at em em chu le? an ti a. Miss Uani chu tho in a lam tan ta. Vur a sur nasa bawk si, Lalpa chuan va pan a tum a. Mahse Ii chuan, Ni lo Lalpa, hei hi Miss Uani tawngtaina a duh thin lam chu a ni. Lam thiamte chuan ni sawm chhung chu inbual loh leh rimtui hal a ngai thin a ni. Vurah chuan pheikhawk bun lovin an lam thin a, chutiang a nih chauh chuan i duhthusam chu a thleng dik thei ang tiin a hrilh a. Lalpa chuan, Hetiang khaw vote hnuaiah te chuan vote hian a hmet khawng vek lo ang em ni? an tih chuan Lalin hung chhunga chengte zawng zawng hian mi Suani hi an en dawng hle a, inchhung leh pawn chu atan chuan a inang reng alawm. Kan chenna ah hian meihawl pawh an rawn thawn duh lova, ni tam tak chhung chu vote a tuar tawh a, mahse engmah sawi ngai lo. Nui chungin ti hian a la sawi fan a, zanin hian i tan a lam dawn a ni tiin Lalpa in chu thu hriat meuh chuan a khawngaih hle mai. Ka tan a lam a maw? a ti a. Mi Suani pawh lam zel a, a lam pah chuan a han invir a, A tlu dawn tihah chuan Lalpa chuan a lo pawm a, an in en deuh ta vawng vawng mai. Miss Wan chuan, Crown Prince, nang maw? Ka mu mang em ni? tiin namsawn a han tum a. Lal chuan a lo kuah nghet sauh. Min namsawn chu i duh tak tak tih i chiang a maw? a lo ti a. Miss Wan chuan, A, ka mu mang emaw ka lo ti hman a. A chhan chu, Ka mumangah chauh hian Lalpa hi ka hmu thin a ni, a ti a. Lalpa chuan, Lal ina chengte hian hrehawm takin an lo siam thin che lo, engati nge min hrilh vat loh? tiin a zawt a. Miss Uan hi chuan, Hengte zawng, hmei tlawm tak dinhmun a nia lawm. Hetiang dinhmuna din hi chu ka thiam tawh a ni. He hmei tlawm takina vur sur hnuaia lal tana a tawngtai lamna hian lal chu a ti lungawi ngei ka beisei, a ti. Lalpa chuan a ke chu a en a, engmah bun si lo nen a khawngaih hle mai. Khawpui a rawn ri leh a, Miss Uani hlau chu Lalpa awmah chuan a bei a, I hmei hian he khawpui ri a hriat hian a thlabar hle thin a ni, khawngaihin min pawm thei ngem tiin a ngen ta a. An in en leh deuh vawng vawng a, Lalpa chuan a pawm kang nghal a, inchhung lam pan chuan a pheipui. A piah atang chuan Surongi te khan an lo hmu ve a, Miss Uani a hlim viau lai chuan Surong erawh a thinrim hle thung. He mihring nu hian Lalpa chu a lo thlem tih a lang reng e tiin va pan nghal mai chu a tum a. Daniani chuan a lo dang nghal a, Lalnu, inbeng dai teh. Tuna i va kal a nih chuan Lalpa chuan i thi ka ngah a ngai ngei ang. Tin i chungah lungawi lo thei bawk. Tuna pang Lalpa nen in pahnih inkar pawh a khi che dang tih ka hlauhpui che a ni, a ti a. Lalnu chu leiah chuan a thu hnawk a, Danian, ka thil hlauh ber a thleng ta nih hi. Huaijin unaupa hian kei min kalsan meuhin ka unaunu a pan a nia tiin a tap zawih zawih a. Danian chuan, Lalnu, thil dang a ni lovang. Intihthawven nana hman a duh vang mai mai ni. Nang chauh hi Lalber nupui awm chhun i ni tiin a hnem. Surong chuan, Senwanji, ka pasal min rawksak ngam a maw? Lo en rawh. Dam khaw chhuak zo lo turin ka siam khawp ang che tiin a thinrim hle mai. Zing a ni a, Lalber chuan Miss Uani muhil chu a thlir reng a, amah leh amah chu a inbia. Enga ti nge en reng a? Amah hian lunglenna leh thinlung natna a awm reng thin niin a hriat tiin a ngaihtuah. Vengtu chu lo lutin, Lalpa kan kal angai a rawn tih chuan a chhuak ve nghal a. Miss Uani pawh rawn harh nghal. Lalpa ina a kalsan ta Gilged Bell chu hmu a. Lek kangin, He Lal fapa Gilged Bell hi khawiah emaw chuan ka hmu tawhin ka hria, a ti. Pi chu rawn tlan lut a, Miss, Miss, eh, ni lo, tiang chuan ka ko tawh tur che ni lo, tiin Pi Uan tiin a ko va. Enga? Pi Uan a? a tih chuan. Tun atang chuan hmei i ni tawh lo vang. Lalber nupui pahnihna i ni tawh dawn a ni, tiin a hrilh a. Chutah kawngka atang chuan nimin lama amah rawn hmusittu awmpuite chu midangte nen thil pek tam tak nen chuan an rawn lut a, zah takin chibai an rawn buk deuh thlap tawh. Lalpa ina tlereuh leh kawr mawi tak tak a rawn thawn thu te chu sawiin, Lalpa in thupek a chhuah chungchang te chu a hrilh. Mamawh eng pawh nei nih chuan min hriat tir zel dawn nia tiin a hrilh a, an inngaihtlawm sawt khawp mai. Ii lah chuan, Nimin lamah kha chuan kan lady hi i hmusit viau kha a nia, vawiinah chuan helai hmunah zahderna in rawn lan tir chu a nia, in ṭhing lutuk tiin a lo ner nasa. Miss Uan chuan a lo khap vat a, He in hi ka thian thianghlim tawh a, Ni dangah chuan thil engemaw rawn deliver tur a awm a nih pawn pawn lamah khan in lo dah mai dawn nia, rawn luh kher a ngai lo ang, a ti. Awmpui chuan hlauh hmel tak chuan, E aw, aw ni e, i chhiahhlawh hian ka hrethiam e. Madam Uani hi kan ti buai tawh lo vang. Lo hahdam tawh rawh, i chhiahhlawh te hi kan han chhuak tawh ange, tiin an chhuak sap sap a. I chuan. A tawpah chuan i hrehawm tawkna tawhna zawng zawng a tawpna a lo thleng dawn ta anih hi an tih chuan ni lo ve, step hnuhnung ber pakhat a lo awm. Khawiah nge Crown Princess i awm mek? A rilru a buai phah ang tih ka hlauhpui khawp mai a ti. Lehlam lo lang a, awmpui pahnian rawn ti ti phei. Ka lo hriat dan chuan Crown Prince a hmei Miss Uani khan Lalpa chu zan khat a mutpui hnuah hmei nihna atangin Lalber nupui pahnihnaah a rawn kai sang ta a ni. Hetiang kalphung hi danglam tak zet a ni, a ti a. A thiannu chuan, Nizanah Lingguan Guan-a thil thleng kha ka hria. Lalber khan varṭian thlengin a kalsan lo nih kha. Hei hi Crown Princess tan chuan a lungchhiat thlak ngei ang. Tun hma la thleng ngai lo khawngaihna chu a nih hi. Mahse chutia an sawi lai chuan. Lalnu chu an hmu thut a, an thusawi chu Surang chuan a lo hre ve vek bawk si, a beng chauh mai. Nangni chhiahhlawh ka hnung lam atangin min rel ngam elo, vengtute kha tiin a ko va. Hnuk sawn ula, an lei kha tan chhun sak nghal ro a ti ta mai. Chhiahhlawh te hlau lutuk chuan, Lalnu, khawngaihin kan nunna min zuah hram rawh, khawngaihin min zuah teh tiin an tap a. Danian chuan. Lalnu, inbengdai hram teh. Sen Wanzi hian Crown Prince atan hian a roluahtu tur fa rinsak a duh vang chauh a ni lo, Lalpa hi a thlem tel a ni. Tian inti teng. Lalpa hian Miss Wani hi a rai tak tak lo a ni tih hrechhuak ta se, a zah ngaihna a la lantir reng em? Teuh lo mai, a thihna tur chu pumpelh theih a ni tawp lovang tiin ruahmanna chu siampui a tum leh ta a ni. Lalnu chuan tha lo ti viau a, Kal la, thil mak ti thei doctor lo va zawng rawh. Rai chu chak viau a ni lawm ni kha, kei hian kan pui ange a ti ta. Tichuan le Miss Uani chenna ah chuan a va leng a, Unaunu Uanzi, tunah chuan Lalpa nupui pahnihna i rawn ni ta. Hei hi bik taka ka ngenna che a ni. Crown Prince aiawh i nihna hi theihnghilh suang che. Miracle Doctor chuan ka unaunu tan fertility soup a buatsaih a. Han hawp chhin la, a ti. Miss Wan chuan, Ka lawm e unaunu tiin soup chu la a, Surong chuan a lo ngai chang reng a. Miss Wan chuan ngaih tha zan lo chuan a han hawp a, A van kho ve a, an tih chuan damdawi tha chu a kha thin alawm. Imperial Hospital ah chuan hei hi damdawi mak tak a nih thu an sawi a, Unaunu, damdawi kha khai ti nih chuan He theithlum nen hian ei pawlh la, a ziang, a ti a. Surong chuan a mitthla let a. Damdawi siamtu doctor chuan, Crown Princess, he fertility soup leh chi thlum te hi an vai hian damdawi chi hrang hrang, rawng tlem te te leh remtui tak tak nena chawhpawlh tlawih thei lo tur an siam a ni. A mal chauha ei chuan engmah harsatna a awm lo va. Mahse, an ei pawlh a nih erawh chuan hmeichhe thi neih hun chu a ti khawtlai phah thei a. Naupai si lovin a mar phu ah chuan naupai angin a lantir thei dawn a ni tiin a hrilh a ni. Tichuan le Miss Uani chuan, Unaunu, min ngaihtuah tak zet a nih hi mawle tiin theithlum chu ei a han tum a. Surong chuan a rilru chuan, Sen Wanji, nang miten awm leh ṭawp hnawk, naupai duh vangin ka pasal khumah chuan i lawn kai a, Mahse nang ti chhe vek tur che hian ka awm ve reng a ni tiin a ngaihtuah. Miss Wan chuan, He thei chu a thlum hle mai, mahse a mawm miah lo a nih hi, a tui khawp mai tiin an fak a. Surang chuan, Ka unaunu hian a ngaina nih chuan nitin ka rawn thawn ang. Lalpa tan a rang thei ang bera fa i hrinsak ngei ka beisei reng a ni. Awle, a tlai tawh sia kan kal phawt ange a ti a. Tluang deuhin le unaunu tiin an inthlah. A chhuahsan hnu chuan Ii chuan, Ka lo hriat danin Lalnu hian Divine Doctor Ii Tianxia sawmna atan sum tam tak a seng tih ka hria. Fa neih a duh anih te chuan khatiang eitur tha a siamsak te chu engvangin nge ama tan a dah mai loh? I hnena pe tur chein a rawn tlan nghal vat vat a, hetah hian engemaw rinhlelh awm thil thleng a awm ngei ngei ang an tih chuan he mi bumna te nau lutuk hi chu hmana ta tawh ka hmu thiam daih tawh. He lemcham hmuhnawm taka buatsaih hi a khelh chhunzawm theih nan kan pui vel mai mai nih kha tiin a ngai ho viau a. Tichuan Lalpa chu a nupui pahnihte nen chaw an kil ho va, Siwang chuan Lalpa chu a tan amah ngeiin a eitur a siam sak thu chu hrilhin an bar vel a. Lalpa pawh chu hlim tak chuan a lo bu ve ngauh mai. Mi suanin thil a ei dawn lai chuan a luak chu rawn chhuak ta. Lalpa chuan, Uan uan, eng thil nge ni ta? tiin a buaipui vat. Awmpui i i chuan, Lalpa, kan madam Uani hi a ngai a ni, an tih chuan Lalpa chu ding chhuak nghal a, Tak tak maw? a ti. Mi suan chuan, Ni engemaw zat kal ta atang khan ka awm a nuam tawh lo va, tichuan doctor kan ko ta. Tichuan thla khat mi nau ka pai thu kan hre chhuak ta a ni, a ti. Surangi leh a awmpui chuan ti fuh an lo inti cher cher hle mai. Lalpa chuan, A tha lutuk, hei ka fa hmasa ber tur a nih hi. Uan uan, fa kan nei dawn tiin a hlim lutuk chu a nui ta var var mai a. Mi chuan hi chuan a lo kuah bawk a. Sirong chuan, Ka lawmpui che unaunu an tih chuan, Ka lawm e unaunu a lo ti ve a. Sirong chuan, Senuanzi, ni engemaw zat chu i inchhuang thei ang. I naupai lem kha a rawn lan chhuah hun lo nghak ang. Chu chu i thih ni ni ang tiin a lo ngaihtuah. Zan a ni a, I i chuan, Pi Wan, Lalpa rawn kal a nia, a ti. Ni Suan chuan, A hma ang bawk khan ka mut tawh thu sawi mai rawh, a lo ti a. Lalpa chu rawn lut a, Ka lo kal apianga i lo muhil tawh thin pawh hi mak ka ti hran lo ve. Min hmu duh lo a ni maw? a ti. Mi Suan chuan, Ka ngai vang hian Lalpa hi ka ti lawm zo lo vang tih ka hlauh vang a ni. Lalpa, kal la, ka unaunu kiangah va awm rawh, a tih chuan ka rawn kal apiang hian khuam Princess awmpui turin min duh zawk ziah mai a. Tun hnuah chuan Lia Guan Guan ah hian ka rawn kal tawh ngai lovang tiin chhuah a tum a. Miss Wani chuan a va kuah nghal. Ni lo ve Lalpa, Lalpa hi ka bum a ni, ka hmu duh lo tiin an tih chuan a rawn hawi let a, a biangah chuan dawmin, Min hmuh i duh nih si chuan engati nge? Ka lo kal chu i duh lo va tiin a zawt a. Ka unaunu remtihna tel lo a lo nih chuan kei chuan lo hmuh luihna chhan tur che ka nei lo ni. Kei hi chu rawngbâwl saktu mai ka ni a, ka unaunu hian thil tha tin reng min tihsak thin a. Chuvangin ka unaunu leh Lalpa inkarah hian keimah vanga inhriatthiam lohna awm ka duh lo tiin a sawi. Lalpa chuan, Ka hria e. I hnemin thu awi thiam em em a, nangmah i inven em avangin kei pawh min hmangaih thei lo a, chuvang chuan engtin nge kei hian ka nawk luih thei ang che? a ti. Lalpa chuan nuam ti zan lo chuan chhuah a tum a, mi chuan i chuan, Lalpa tiin a ko leh a, mahse Lalpa chu chhuak ta. A kal hnu chuan Ii chuan, Madam, Lalpa chu i hmangaih lo tih i ngaihtuah tir a nih chuan i tan a tha lo angem? a ti a. Miss Wan chuan, Mipa ten an hmeichhe vei bawk thin chu amah hmangaihtu hmeichhia hi ni lo, amahin a hmangaih, mahse a neih theih si loh hi ni zawk, a ti. Ii chuan, E takin, Madam, i Tianxia kha Lal inchhungah a rawn lut leh a, Lalpa nupui a rawn hmu leh a ni. Khawngaihin him taka awm i tum dawn nia, tiin a hrilh a. Tehreng mai, Lalnu khan Fertility soap min rawn ken sak a, a mi duhsakna chu kan rawl let ve tawh ange tiin Ii hnenah chuan he damdawi hian nau pai lama harsatna a pui ni. Zu nen an inkawp a nih chuan tisa chakna tam tak a siam chhuak dawn a ni. Hei hi dah thain Dan Ian-i hnenah pein Ii Tianxia pek angin i sawi anga. Tichuan chu chu a tan zan hnuhnung ber a lo ni tawh ang, a ti ta. Lehlam an lo lang a, Daniel-a chuan a pi hnenah, Lalnu, i Tianxia chuan he damdawi hi wine-ah pawlh tur chein a ti a ni. Chu chuan tisa chakna tam tak a pek tur thu a sawi. Zanin hian nang leh Lalpa te chuan tiin a sawi zawk leh deuh chu a, tichuan mipa naupang pakhat chu kan hmu thuai mai dawn a ni, a ti a. Surong chuan Lalpa zu no turah chuan damdawi chu a pawlh sak ta. A hnu chuan Lalpa chu rawn lut ve nghal a. Surong chuan lo chhawn vatin, Unau Pahuai Jin, A tawp a tawpah chuan min hmu turin i rawn kal ve ta a ni maw? a ti a. Lalpa chuan, Surong, Uan zia ngai vangin tunlai chu ka ngaihsak tha hman lo che a. Khua hi han lum deuh phawt sila, ka chhuahpui dawn che ni aw, a tih chuan, Aw le ka unaunu, Uan zi hian i tan nau a pai thei a, hei hi Ka dil ve theih loh malsawmna chu ni. Kei hi dan anga i nupui ka ni a, engtin nge a chungah ka thinrim thei nga? Wine hi kan indun dawn em niang? a han ti a. Lalpa pawh a lo bu nghauh mai. Tichuan wine chu an han in dawn a, mahse Ii chu a rawn au ta. Lalpa, thil tha lo tak a thleng a ni. Madam Uani a pum a na deuh thut a. A taksa atangin a thisen a chhuak nasa lutuk a, nau a chhiat niin a lang an tih chuan eng thui mawi sawi a tiin an hlauthawng hle mai. Tichuan le Miss Uani chenna a lo lang nghal a, Doctor chuan a mar phu chu lo en dik mek a. Lalpa chuan, Doctor, Uanzi leh a pum chhunga naute chu enge an? tiin a zawt a. Doctor chu rawn tho nghal a. Lalber, Pi Wanzi hian nau a pai reng reng hleinem. A marphu atanga lan dan chuan nau paina lem mai a ni, a ti ta. Chutah an phu dun chiang khawp mai. Nau paina lem i tia lo, an ti rual a. Lalpa chuan mak a ti ni. Surang chuan, Chutiang a nih tak chiah chuan Wanzi unaunu taksa atanga thisen a lo chhuah chhan hi nau lo pai tak tak loh vang zawk a ni maw? an tih chuan Ii chu an lut a. Lalpa, Pi Wani hian fertility soap Crown Princess in a rawn thawn chu nitin a in thin a. Doctor pawhin nau a pai tak zet tih a nem nghet tawh a, nau pai lai hi a lem mai mai ni thei lovang, a lo ti a. Doctor chuan soup chu a han hnim chhin a, Lalpa, hei hi thil ni thei ni lo. He soup chhum hian nu nau pai a puiin Naute tana chaw tha a ni a, engmah dik lo a awm lo. Dik tak chuan Madam Uanzi hi rai lo ni, a ti ta. Miss Uan chuan insawifiah tum a, Surang chuan a rawn tawng khalh leh a. Vengtute kha lo kal ula, he Lalber nupui pahnihna hian Lalpa duhsakna a dawn theih nan rai derin Lalpa chu a bum a, hnuk chhuak nghal ula, thi khawp hialin in vaw nghal dawn nia, a ti ta. Ii chuan, Lalpa, a ni thei lo. Kan madam hian i lakah dawt engmah sawi lo. Doctor pawn ni engemaw zat chu a rawn en dik tawh alawm. A awmzia chu a rai ngei tihna a ni, an tih chuan Surong chuan a pet a. Nang chhiah loh i sawi dan chuan Imperial Hospital hotu damdawi lama thiamna nei tak tak lo, Lalpa bumtu, kha Doctor Zua i sawina kha ni maw? a ti leh a. Chutiang a ni lo, a ti. Doctor chuan, Lalpa dawt ka sawi lo nia, a lo ti ve bawk si. Lalpa thinrim lutuk chuan Miss Uani nghawngah chuan a rek a, Sen Uanzi, he naupang lo piang tur hi ka nghahhlelh zia pawi ria. Engvangin nge min bum a? tiin khumah chuan a theh dawk a. Lalpa chu tho nghal a. Miss Wan chuan, Lalpa, dawt ka sawi hleinem, doctor pawn min en dik vek tawh a, i hmei hi ka ngai tih min hrilh a ni. Tun hnai atang khan ka awm a nuam lo em em a, ka unaunuin min rawn thawn. Fertility soup chu hawpin a khak em avang chuan theithlum nen harsa takin ka ei pawlh hram hram zawk a ni. I duhsakna ka dawn duh avangin ka ngai dek lo nia, a ti. Chutah leh doctor khan, Pi Wan hian thei tlum ei tel bawk a maw? Khawngaihin chu chu ka lo en dik thei ngem? a ti ta. Chutah leh doctor khan, Pi Wan hian thei tlum ei tel bawk a maw? Khawngaihin chu chu ka lo en dik thei ngem? a ti ta. Surong chu a hlauthawng tan. I chuan a rawn la thuai a, Heta hi, tiin. Doctor chuan a lo en dik nghal vat a, Surangin a pek thei thlum siam chawp leh sup te chu a han en dik nak chuan dik lo chu a lo awm ta ngei mai. Lalpa hmah chuan ṭhing ṭhuin, Aw Lalber, ka lo thiam lo a ni. He thil hi a ruk taka inbumna a nih hi ka lo beisei lo a ni. He ball a fertility soup hi a mala ei chuan damdawi tha tak a ni a. He theithlum nena han ei dun chiah hian hmeichhe tan nau chhiat emaw fahrin theih lohna siamin a marphuah chuan rai lo angin a lo lang thin zawk a ni, a ti ta. Surang chu a che fuh ta lo. Doctor bawk chuan a mar chu a han dek tha leh a. Tichuan Lalpa hnenah chuan, Aw Lalber, Madam Wanzi hi a lo ngai ngei e. Heng fertility soup leh thei thlum vang hian a taksa chhung lam atangin thisen a rawn chhuak a nih hi. Nau pawh a chhiat teuh hle a ni, a ti. Lalpa chuan Wanzi hi ngai tak tak a maw? tiin a va vuan leh a. Miss Wan chu a lo bu. Doctor chuan, A dik alawm, ka lo ti sual a ni. He inbumna hian kei pawh min tibuai teuh hle a ni. Misuani hian thla khat chuang zet nau lo pai tawh a ni. Chu mai a la ni lo. Lalpa a nau pai mek hi phir an ni bawk asin a ti ta mai. Lalpa lawm lutuk chu a nui chhuak hial a. Surang erawh A lo tlu lo chauh. He hmeichhia hi ngai mai ni lovin pheng a bai bawk a maw? Engtin nge chutiang chu nih theih tiin a ngaihtuah a ni. Lalpa chuan, Uan uan, dik lo takin ka lo puh che a ni tiin a biangah chuan a chul a. Chhuata theitlum chu a pet leh deuh thuai. He thil hi tu rawn thawn nge a ni? a ti ta. Chutah I chuan, Lalpa, He fertility soup leh he thil um hi Crown Princess in a madam hnena pek a ni, a ti ta. Chutah le Surong chuan tap chung chuan, Ni lo, unau Pahuaijin, min ring teh, a ti tawk. Mahse I chuan, Lalpa, Imperial Physician hian Kha fertility soup leh thei um thlum ah te khan dik lo a awm a ni tih a hun takah hre chhuak lo phei sawn chuan Madam Uani hi Crown Prince nupui a ni tawh lo anga thih thlenga suisaiin a rualin chhungkaw khat chuan nunna pathum an chan ngei ang a ti ta chiah chiah mai. Surong chuan a beng ta, Nang sal, engtin nge min sawi chhiat ngam zawk? tiin. Ben nawn leh a tum chu a tawk tiin Lalpa chu rawn tawng chhuak ta. Surong pawh a tap nghal a, Lalpa kut chu vuanin tap zawih zawih chuan, Unaupa, Huaijin kha sup leh theithlum ei kawp khan dik lo a awm ang tih ka lo hre lo tak tak a ni. Ka hmangaih tak zet che a, tin Uanzi unaunu hi nau pai turin duh lo tak tak ni lang chuan engtinge Manson chhungah chuan a luh ka phalsak thei ang? Khawngaih min ring hram teh tiin a ngen a. Lalpa ringo chu buai hle a nei tih hriat Miss Uan chu rawn tawng chhuak ve a, Lalpa. Ka unaunu hian a tih luih niin ka ring lo. Ka unaunu hi dem suh, tiin a khuh pah deuh khak khak a. Lalpa thin chu a rem zual. Phin deuh sawkin, Wanzi hian he sup hi a unaunuin a pek avangin a in ve mai a. Thei nen a ei pawlin nau pawh chhiat lek lek a ni tiin chhialo ho chu ko va. Crown Princess hi Panghua Ian-ah khuan khung nghal teu. Ka phalna tel lo chuan tumah inchhuah tir tur a ni lo tiin thu a pe ta. Tichuan Daniel-i nen chuan an hnuk chhuak ta. Lalpa pawh a thin a rem em a ni. Mi Suani chu a buaipui nghal a. An pahnih chuan an inkuah. Mi Suani pawh a thil tih a hlawhtlin avang chuan a hlim viau. Mahse la tawp duh bik hauh lo. Tichuan le, Suirong chu inchhung lamah chuan lutin a rilru nal tuk chu engmah a hre chang tawh lo. Nichina ama damdawi pawlhna no ngei mai kha a in ta. Tap zeih zeih chuan mite chuan nau an pai mai thei a, kei erawh nau pai chungchangah tawmpuina ka mamawh em em reng a, mi zawng zawngin fa an hring thei a, ngatinge ka in ka thei ve loh, ngatinge engvang nge tiin a vin deuh tuar a. No chu chhuatah chuan a paih thla. Reilote hnuah chuan A lu chu rawn hai tan. A awm dan chu a dik lo a ni tih a hriat theih. Daniel-i chu a ko nghal a, mahse a lo hre pha lo. Chhiarlo pakhat chu a rawn lut ta. Lalnu! Lalnu eng thil nge i chungah thleng? a rawn ti a. Chu tlangval chu Suangin an en chuan a hriat pawlh ta tlat mai. Lal ber amaw tiin unau pahuaizin min kalsan suh tiin a vuan a. Chu tlangval lah chuan Lalnuina chutia a zut vel chu a lo it ve hle bawk nen khum lamah chuan a chawi a, a mutpui ta hmiah mai le. Lehlamah Miss Uani te chu an lo inkuah hle hle a. Miss Uan chuan Lalpa hnenah chuan, Kei leh Suangni te hi unau kan ni a, ani pawn damdawi lamah chuan hriatna a nei tlem hle ang ka ring. Engtin nge unau nu hian min bum thei ang? Hetah hianin hriatthiam lohna eng emaw zat a awm ngei ang, an tih chuan Lalpa chuan, Engtin nge engtik lai pawn nangmah i ngaihsak lova midang zawk i ngaihtuah reng thin a? tiin a zawt a. Miss Wan chuan, He hmei hian Lalpa hi a hmangaih a, Tunah chuan fa pahnih dang ka nei leh tawh dawn a, kei ka hlim tawh alawm. Kal la, ka unaunu chu va hmu rawh. Ani pawn a hmangaih hle che a ni. Tun hunah hian ani chu a lung ngai hle ngei ang, a ti a. Lalpa chuan, Ani chuan ka rawn hmu leh thuai ang che, an tih chuan, I rawn let leh hun ka lo nghak ang tiin a chhuahsan ve nghal a. Mahse, Miss Uani hmelah erawh thinrimna nasa tak a lo awm tih a hriat. Lehlam lo langa Suirong chu khumah thuin a lo tap deuh kerh kerh a, kawr pawh lo ha mumal lo. A kiangah chuan sal tlangval chu lo thuin a kawr te chu remtui tih hmel tak chuan a lo la hnim sak vei ham ham. Daniel-i chu hlauhthawn hmel tak chuan a lo awm a, a hawi kual pah neuh neuh bawk. Chuti lai chuan a pi atang chuan Lalpa chu rawn kal a, Daniel chuan chibai a lo buk. Lalpa chuan, Khawiah nge Crown Princess a awm? tia a zawh chuan a lo chhang mai thei ta lo. Ih, Lalnu maw? Ani chu an tih chuan lu a tum ta mai. Ni lo Lalpa, i lut thei lo ang tiin a dang a. Lalpa thinrim chuan a nam sawn dawr a. Kawngka chu tlawh hawng nghal a, a thil hmuh chuan a thawng tak zet a ni. Eng thil nge lo ti a? tiin a vin a. Chutah chhiahhlawh chu ṭhing ṭhi nghal a, a va kal lai Lalnuina lo thlem dan vel chu sawi chhuak nghal. A hlau lutuk chu ṭap ti ti a. Lalpa thinrim lutuk chuan a pet tlu a, Surawng pawh chu a hlau bawk si a ṭap nasa tawh mai. Lalpa chuan, Vengtute kha tiin sawi sahlawm ro a ti ta. Lalpa, ka nunna min zuah hram teh tiin sal tlangval chu a hlau hle mai. An hnuh chhuah hnu chuan Suirong chu rawn chhuak a, tlu deuh hnawkin Lalpa kawr chu a va vuan. Unau Pahuaizin, I ngaih ang kha engmah thleng lo a nia, a la ti hram a. Lalpa thinrim in hum roh tawh bawk nen, a kawr pawh chu pawt sawn deuh dawr a. Ka mit ngei hian ka hmu a, engdang nge sawi tur lawm tiin a vin a. Surang chuan min vuan reng thei leh lo tur si chu kha Gilgit bel hmang kha min rawn zawn chhuah leh lo mai tur alawm. Tichuan kei pawn he lal inah hian hriawm tuar tura pasal ka neih a ngai lo mai tur, thih hi ka tan a tha zawk tiin a tawp a. Khumah chuan intauh chu a tum ta. Lalpa chuan a khawngaih bawk si chu a va vuan leh a. Chutah le, Surawngin bana sir awm chu a reh ta tlat mai. A han nuai leh a, a nuai reh leh ta mai. Surawngin chuan a hup nghal vat a. Lalpa chuan, Hei theite lem sen pawh hi a lem maw? tiin a han ṭham a. Min lo bum reng a ni maw? Nang hi ka mizawn kha i lo ni lo tawp. He thei te lem sen ser neitu kha i ni lo tiin a theh deuh thuai a. A rilru nal tuk chu a ding a, sawi ngaihna pawh a hre lo. Surong chuan, Unau Pahuaijin, khang kum hnih chhung zawnga kan inhmangaihna te, kan hun hman dun tawh zawng zawng te kha a vai khan a lem vek em ni tiin a aw rawl pawrin viau mai. Lalpa chuan. Kha theite lem sen ser neitu naupang hnenah khan ka lo tiam tawh a, he nunah hian amah chauh kha a ni nupui tana ka duh chu. A hmun chu nang hian i luah thei lovang. Ka nupuiah ka nei dawn lo tak zet che ni, a ti ta hmiah mai. Suong chuan, Pei Huaijin, hmangaihna nei anga inlan kha bansan teh. Vawiin thlenga Crown Prince nupui ka neih theih chhan chu He theite lem sen ser vang chauh hian maw lo nia, i hmei ka lo la hi ka ti sual hle ni. Khatiang hmeichhia nau pai deuh a mipa thlem thin kha ka haw tak zet. Tur a hrai hlum mai pawh a ni lo. A thlan atanga laih chhuah a taksa te chu ui ei tana pek ka duh ni, a ti ta mai. Lalpa thinrim chuan a nghawngah chuan a rek a, Kha thil titu pawh kha chiang takin nangmah ngei lo nih hi mawle. Hmeichhe nun rawng tak i nih hi. Ani kha i unau nu a nia sin tiin a vin a. Vengtute chu a ko lut nghal a. Crown Princess Sen tih hming hi tih tawp nghal a ni e. Vawiin atang hian a hming chu a bo tawh ang. Room thim takah a khung ang che. Koh a nih loh chuan chhuah tir ngai su, a ti ta. An rawn man ta a. Surong chuan, Unau Pahuaijin, ka chungah hetiang thil hi i ti thei lo vang. Khang kum chhunga min hmangaihna te kha khung e awm tak, a ti. Hreh hle mahse a turah chu a seng ve ngai ta tlat mai. Lehlam lo langa Ii chuan Pi Wan thla thum chhung zet chu chhui turin mi kan tir a, a tawpah chuan khatih hunlai thil thleng chu a chhui chian a ni tawh a. Kum rawh kal ta khan Lima chu Tin, i angah hun eng emaw chen i lo zui tawh a. Chutah chuan Lalpa nen hian in inhmu ta a ni. A hnu lawkah na takin i dam lo va, khawsik sang tak i nei vangin i hriat rawn nei hlo a. I dam chhuah leh beiseiin thingtlang khaw lamah chuan an hruai kir leh ta che a. Tichuan he Gilded Bell pawh hi mi duham Lima chuan ruk sak chein Sensurong hnenah khan a pe ta a ni, a ti. Mi Suan chuan, Chutiang chu lo ni maw? Sensurong hian ka nihna hmangin Lalpa chu lo bawm a, chumi vang chauh chuan kum tam tak chhung chu Lalpa duhsakna a hlawh chhuak ta a ni. Vawi tam tak dawt in min pu a, tunah Lalin chhunga room thimah an khung mai pawh a, chu pawh tan chuan a la te nau lutuk tiin a thinrim chuan dawhkan chu chum a. Lalpa rawn lut chuan, Wan Wan tiin a rawn ko va, I I chu chhuak nghal. Lalpa chuan, Engatinge ṭah a tiin a mittui tlak chhan chu zawt a. Miss Uani chuan ṭhingṭhi chuan chibai a han buk a, Lalpa hnenah hian thil eng emaw chungchangah dawt ka sawi ni, Lalpa hian min hrem ngei ka beisei an tih chuan eng thil nge ni a lo ti vat a. Miss Uan chuan, He i hmei hian kum ruk kal ta khan Ping Iangah mipa naupang pakhat ka hmu a, ani nen chuan thu tiam dunin Ka lo puitlin hunah chuan pasal atan ka nei ang che tiin thu ka tiampui a ni. Ani chuan he Gilgit Bell hi min pe a. A sawi dan chuan he Gilgit Bell leh ka bana thei te lem sersen awm hmang hian ka rawn zawng chhuak leh ang che a ti a ni. Mahse ka unaunu chuan chu Gilgit Bell chu min ruk bo sak ta a ni. Kha meni. Lalpa in Pingyang-a ka kal tawh leh tawh loh min zawh khan ka thinlungah midang an awm tawh tih i hriat ka hlo vang khan i hnenah chuan Pingyang-a ka kal ngai loh thu ka sawi nih kha. Mahse tunah chuan Lalpa hi ka hmangaih tawh hle a, bum hi ka duh tawh lo a ni. Chung ka thusawi ten Lalpa hi a ti lawm lo a nih chuan phir ka hrinsak hnuah a duh chuan Lal in atang hian min hnawt chhuak thei ang tiin a sawi a. Lalpa chu a lung a chhe hle mai. Miss Uani chu kai tho a, Uan Uan, nangmah i lo ni tak tak a maw? Kha pangpar sen neitu naupang kha nangmah maw lo ni a? an tih chuan a lo bu nghauh a. Anih chuan kha mipa naupang kha Lalpa hi maw? a ti ve a. Keimah ka ni e. A tawp a tawpah chuan ka zawng hmu ta che nih hi, a ti ta. Chu veleh Lalpa chuan vengtute chuan ko nghal a, Tunah hian rang takin Surangi chungchang kha rel nghal ang cheu. A thi emaw, a dam emaw, a hmel kha ka hmu tawh tur a ni lo. Ani khan kei hi min bum a ni, tiin thu a pe chhuak ta. Vengtute chuan, Awle, Lalpa, an ti a. Tichuan le, Lalpa chuan, U a ni, kan hma lam hunah pangai takin kan innei ang a, chu chui duh em an tih chuan U a ni pawh chu hlim takin a lo bu ta nghauh nghauh a ni. Tichuan a inkuah a, a rilru te te chuan, Awle, tunah chuan ka nuna ka thil lo chan tawh zawng zawng chu a mal te tein ka nei let leh ta tiin a ngaihtuah. Nakinah chuan Surangin dahna hmunah chuan Uani chu a chhiahhlawh nen an zu kal a. Surang chuan thinrim takin, Nang nu hi maw? Nangmah vang hian hetiang hian ka chungah thil a thleng a tiin rawn pan hnai a tum a. Mahse chhiahhlawh hnu chuan a hmai a beng a. Kan lalnu hi za ve deuh che. Engatinge khatiang khan ti tum a? a rawn ti ta mai. Lalnu a? Engtik lai khan nge lalnu i nih? Ka dinhmun hi fek lo takin min chhuhsak a ni, a han ti a. Chutah an chhiahhlawhnu chu pawn lamah a chhuak a, Uani chuan kha ṭhui te a rawn phawrh chhuak leh ta. A nihna takah chuan nangmah zawk hian ka nihna min chhuhsak a ni he thil hmang hian. Mahse tawpah chuan thudik a rawn lang chhuak a, tu zawk nge Lalnu tur dik tak chu a rawn lang chhuak ta anih hi, a ti ta. A ni lo, a ni thei lo. Nang thingtlang naupang ve mai mai hian Lalnu nihna hi i nei thei lo vang, a tih chuan Uani chu a rawn kal hnai a, a hmaiah chuan a beng ta pawp mai. Kha kha ka dinhmun dik tak, ka nihna dik tak min chhuhsak man nih kha, a han ti a. A han beng leh a, Kha kha ka fa, min thah sak i tum man. Tichuan a beng leh a, Kha kha rilru chhi put man a nih kha, tiin dim lo tak mai chuan kut a thlak ta chawk chawk mai. Chutah le, Suang chuan, Khatiang khan kut min thlak ngam elo? Sen chhungkaw fanu ka nih hi. Ka chhungkua ten an hriat chuan an lung a awi lo khawp ang le, tiin a rawn ṭawng chhuak ve leh ta. Mahse Uani chuan, Sen chhungkaw tan chuan nang hi fanu lak tlak loh tak i ni. Hetiang ang fanu an nei che hi an zahpui zawk ngawt ang che tiin pawn lamah chuan a chhuahsan ta zawk a ni. Awle, tichuanin Uani leh Lalpa chu an innei chho ta a. Tichuan an fate pawn lo piang a, hlim takin he lalramah hian ro an rel a. An buaina zawng zawng pawh chin felin a lo awm chho ta a ni. Awle ka ti zawng ka tawn tuma kan en theih te chu a ni a, tichuan thawnthaw dang kan rawn tih chhuah leh hunah min lo en sak leh vek turin kan sawm cheu a ni.